I'm definitely sensing something. What do you want from us? Human sacrifice. All right. Yeah, we'll just do that, I guess. No! I printed these. The internet has a lot of great tips about how to exorcise demons. Chung ko pakhat chu tui taka an mut lain jingdar thum le minute som panga alorik chuan an fanu chu atre ta tur maya anu le pa te chuan man mo takin an fanu rum lam chu an pan ngala ruman vathlen chuan an fanu chu ram huain lo thununin an fanu chuan orap omjet main an fanu chu lak bawani to ti alo shila chuin chu ram huai hota ani thule chuina chuan chengzui tolo turin atiboka an fanu thunun tu ramhuai chuan chuina chuan an cheng du ani chuan anhe na mishing hlan turin atia anu le pa te chuan an fanu chu chua zalena chuin chu nei mai tura an ti hnu chuan ramhuai chuan an fanu chu a chua san hala tangwal pakhat toothpaste company thok uil le abial nu emi te chu thinrim zetin an loin hawa uil hi abial nu emi promotion party a atelo wangin emi hi a thinrim hle a uil hian a hnalama a boi thu soive ma se emi chu alung oi thei da chuang lowa anin kar ti topin emi chuan a chua san ngala atuka chuan uil chu in thara a in chuan luta in nei tu te chuan an in lo du tur an hu fu chu an phur hle a in nei tu te kal hnu chuan uil chuan emi hne tang chuan message dongin emi chuan a in lo thar address alo zota a in thara a in soi lai chuan a room kongka chu ama in aloin honga ngai that lo na em po nei lowa kongka khar lai chuan a room pondar thalanga tang chuan chu in a tharau chuan alo thlir reng maya chuti lai chuan emi po lokalin akong kabula chuan a toothpaste theingil te chu alo da a wil chuan toothpaste chu in hnuai lama ada ngala jing lamdar thum le minute som panga alo rik chuan wil chu orap omzet main aming alo kovin kongka in kharia wang chuan alo har ngala in hnuai lama thoma hriata wang chuan aju chukle a tu emo zairi chu hria in azong kwal ngal wata zairi chu headphone atanga lo chuak ani ti a hreta a thla in play chu hriat chen tumin headphone chu avu a ma se music ring taka alo in play awang chuan a phel le ngal wata chuti lai chuan chokalama chuan khol pakhat chu alo in on le taringot maya ma se wheel chuan current chen lo wang ni anga in muturin a room lam apan ngala amut hu chuan thom dang a hriat le awangin aning lutuk chu chuata amuta ringota reipo amut ma chuan khumhnuai atangin chu in a tharau chuan a shoka alo reka zinga chuan alo thang har hlol maya khumhnuai te chu bi ngalin zanlama athil ton po chu amang chia a angaya chauka a ovena chuan cake alo in ura cake a chuan I tharau ka nei don ti alo in jiaka uil chuan a thian pa Patrick chu a ko ngala Patrick chuan misual thil tia nga in police ko la tuma mase uil chuan alo rem tilova a chan chu uil hian abial nu hlui emi thil tia angai wanga ni uil chuan abial nu hlui emi chau chu chulai mun a cheng ti hretu ani thu soin Patrick a chuan nu chuan dora akal ngala dora tanga a hon nu chuan a in bungro te chu alo nok noi maya kongka le tukverte po alo in hongvek boka zanlama chuan zairi a hrele a in thara thilmak tak taka thlena wang chuan a om anuam zan to lowa ngai thalo taka a om lai chuan dar thalanga tang chuan a hnung lama tharau ni om tak loin lar chu a hmu a man mo takin in hnuai lama a chuk ngala ma se tuma an lo om lova a workman a chuan music loin play le in o a hre chhun zom ngala o in a soin a pianga chuan akal ta zela in chunglama tanga alo chuknu chuan chhuata chuan tlu in o chuan in hnuai lam bungrodana lama chuan chukle turin atia in hnuai bungrodana chuan kek tam tak alo oma
ke ka chuan thulo injiakin will chu in chu san tur chuan an lo ti le a abul loka piano chu ama in aloin met zui boka a laulu tuk chu in chunglama chuan atlan chho nga la ma se in chunglama po chuan chu ina tharau chu a mu chhun zom le a abul maya te chuan loading in chu in chu san turin an lo ti le a in thara tang chuan a chuak tawata a in lam a hoilet le chu ina tharau chuan a korlo ha in rap zet main alo nuya abial nu hlui emi in lu ana lama chuan akal ngala ma se emi chuan bial pathar anei to alo ni a rilruna zetin chu mun chu a chu san ngala kalna tur dang a hriat lo wang chuan a ina bok chuan a let le a tharau ho hne na chuan chu ina chuan reilo te tal chen ti ri tur chuan angena abul maya tharau rap zet mai loading chuan chu ina chuan lo let to lo tura adu thu hrilin abo zui ngala aru ma aom lai chuan mi panau pang tharau chu loin lan le in tharau chuan tharau ho ta na a tharau a hlan thei don ani lo chuan chok ngal turin alo ti le a will chuan thin rim zetin in hlan chu enge atul kher na ti in alo zot ve le a chumi hnu chuan a thian pa Patrick nen chuan in mu in will chuan ram huai hoin anti boi renga wanga a in thar chu chua sana du thu a hrila Patrick chuan a tharau an du ni a angai thu soin meiche pakhat Amy a local ve ngala Patrick chuan will le Amy te chu in mel thret tirin Patrick chuan Amy hena chuan a thil ton te chu hril turin ati a will chuan in sang alua thu le a ina chuan ram huai tam tak anom thu te chu hrilin tharau ho chuan a tharau chu an du lo awanga a ina tanga an hno chu a thin thu chu a hril boka Amy chuan ram huain an ti boi thin dan te chu zotin will ina chuan an kal ngala will chuan ram huai ho chu a chang chuan an re wang thin thu le jinglam dar thum le minute som panga ate an loin lar le chau thin thu te chu a soi boka Amy chuan chu ina tharau ho fia tur chuan thu chamin aban te a pharvela tharau ho chu in huai bungroda ana lama tanga lo chuak an ni thu te chu hrilin will hena chuan chu ina chuan meichenau pang room a omem ti a zot boka uilan meichenau pang room a om ti a hril hnu chuan Amy chuan chu room a chuan thil then fai angai ti soin will hena chuan chi la turin ati boka meichenau pang room a chuan chi phul kualin tharau sual then fai chu an tuma Amy chuan tharau ho hena chuan chu in chu san turin ati a chuti lai chuan thli lo thongalin an chi phul te po chu alo chem faya Patrick laulu tuk chu chuan lam siamin chu room chu a chu san ngala Amy chuan will hena chuan chu ina chuan tharau sual an om ngai thu soin ni khoshelovin atlu zuya will chu Patrick ko tur chuan akal ngala Patrick chu room pakhata jumping rope mangin alo zuang eu maya will chuan Amy chungchang chu hrilin arang lama damdo ina an hruai wat angai thu a hrila mase Patrick chu ramhuai ho chuan an thunun to alo ni a ramhuai chuan Patrick taksa mang chuan chu ina chuan a thian te alo hruai turani lo ti alo hrila will chuan a thian pa Patrick chu mi fel tak ani thu hrilin Patrick chu ru matang chuan atlan chuak ngala Patrick chu in hnoilam bungra dana chuan atlan luta will pon a zui vezel boka will chuan ramhuai hena chuan a thian pa chu san turati in ramhuai chuan Amy chu hroi chuak ngal turin alo ti a chuti lai chuan will chuan ava beita thut maya mase Patrick chuan lo beiletin will kut chu na takin a hliama Patrick chuan chuat chu a hai chhun zom mol boka Amy polo thlengin Patrick a ko chunga ramhuai chu a hnot chuak ngala will kut hliam an mu chuan Patrick le Amy te chuan damdo ina kalpui an tuma mase will chuan damdo ina kal chu adu lowa Amy in ramhuai chu a hno bo to thule lokir le poni se chu ina aom chuan ramhuai ho chuan midang anti boidon lo thu te chu asoya
Amy chuan ramhuai ho nena chen ho top mai chu thil lau om tak ani thu le ramhuai ho in meidila nulu tur anzon meka wanga film khurangai thu alo soi ve boka Will chuan ani chu ramhuai ho in atharau andulo wanga a him thei tur thu chu soin Patrick chuan akut hliam chu damdo ina enkol phot nuwa adu anga anom tir tur thu chu ashila akut hliam te damdo ina an enkol nu chuan a ina chuan a hole a akong kabula chuan abial nu hlui emi chu loading in emi chuan accident atok ti a thien pa Patrick na shil thu alo soya emi chu in chunga chuan lungal mai atuma in chunga ramhuai lo om tak tak anom thu a shil ma chuan alu ta a emi chu a hole mai a lawa wang chuan Will chuan chu in chungchang chu a hril zui du talem lova emi po chu a riak ve ngala zinga chuan Will chu lo harin emi hnena chuan chu ina chuan tharau sual tam tak anom thu chu a hrila Will chuan ramhuain athunun ve theilo thu le ani po an thunun lo chu makati thu a hril boka chuti lai chuan emi chuan orap omzet mailo chu in ani po chu ramhuain an thunun alo ni a Will chuan abial nu chu chuasan ngal turati in emi chu ni khoshelovin a om ngala ma se emi chu alo thau chuak le ta thut maya chuti lai chuan an in pon lama chuan in nei tunu temi chuan an thil ton hriani om takin alo nui vur vura zan lama chuan Will chu an pu nen phone a in bia in emi chu chera a phuar bet boka emi ko chunga ramhuai chu no chu tumin a soisa a chuti lai chuan a doorbell chu lori in Patrick le Amy te an lo ni a Patrick chuan in chunga Willan Amy a phuar bet chu awa mu a Will chuan Amy chu ramhuain athunun thu le ti ngeina a hriat lo wanga a phuar be ngot thu chu a hrila Amy chuan zingdar thum le minute som panga a shamhun kongka a in hondon wangin chumi ma a Amy ko chunga ramhuai chu an hno chuak lo ani chuan kumkhua a shamhuna atan to tur thu chu alo soya in chungan valu hnu chuan Amy chu alo bo dai maya chuti lai chuan in nei tu ken te chung ko po an lo lut ve a Will chuan anom dan le an thil ti tum dan te an lo shevek mai chu makati hle a in nei tunu temi chuan ramhuai nena an fanu aya hlantur an om chu lom omati thu lo soin Will chuan ramhuai nena tu ma an hlan don lo thu le Amy thunun tu po chu an hno chu tur thu chu alo hrila in nei tu pa ken chuan chu ina an chen le theinan Amy chu ramhuai ho nena hlan mai turin alo ti ve boka Will chuan tu ma ramhuai nena an hlan don lo thu lo soinon le in ramhuai chuan in hnui lama alo pot lut ngala Amy chuan chu ina tharau ho chu an ti top vat angai thu le chung thil ti top tur chuan mi thi te tharau ko chu angai thu alo soya Ouija board chu an thut hol ta thap maya in hnui lama po chuan Amy chuan lei chu alo hai vele vak maya Will chuan Amy thunun tu tharau hnena chuan Amy chu meidila an thon don ani chuan ani po chu hruai telve turin ati a Amy chuan a lei highlight chu chol sanin thli alo thota vuk maya Amy chuan tharau ho chu bia in chu ina chuan an la omem ti azota planchet chuan anom thu alo hrila an hnunga drawer chu loin hongin kutina haina ni om takin bintran puiro ti aloin ziak boka chu ina tharau ho chu ramhuai sual hoin an thunun alo ni a Ouija board an khel chhun zom zel lai chuan ramhuai chuan chu ina meiche panhi chu thunun an ni thu lo soin in nei tu te fanu Grace po chu an lo thunun vele ngala in hnoi lama chuan Will po chuan Amy chu dan tumin alo din chil ve reng boka Amy chuan Will chu anam son ta dor maya Will kuta chuan toothpaste chu ka in Amy avok hoile chu Amy kut chu akang ta duai maya athunun tu ramhuai hian toothpaste an hlau alo ni a in chung lama chuan tape recorder atang chuan tharau chuan chu ina ramhuai sual thil siam ho te chu ti che turin alo ti a
man mo takin an zong kol nga la fridge cake an da chu an muta a will chuan emi thunun tu ramhoi chu bia in ramhoi chuan alu chu alo ti vir kwal vela will chuan emi lu chu chelbetin chu ina tharau hena chuan ramhoi chu beilet turle emi chu chuasan tur chuan angen non le a emi chu ni khoshelovin a om ngala alo harle chuan ramhoi chuan anlo chuasan to a chuti lai chuan in nei tu te fanu Grace chu alo tlan thavele a Patrick le Amy te pon anlo zui ve ngala Patrick chuan will hena chuan Grace chu ramhoi sualin athunun ti alo shila Grace po chuan remhun pan na tur kong chu a hai chun zom vele a reilo te a chuan Grace chuan Amy chu alo nem son ta dor maya ramhoi chuan Grace tak samang chuan Grace chu remhun na alu puitur thule chan him thei ani to lo ti alo soya Amy kuta chuan se in midang po chu a beizuya ma se midang ho chuan anlo chelbeta Patrick chuan remhun kalna tur kong an lai khora chuan toothpaste chu avathea toothpaste an therul chuan remhun kalna tur kong ka chu aloin khar ngala Amy chuan cake po chu ti chengal turin atia chuti lai chuan Grace chu alo tal chuak le a Grace chu an lei lai khora chuan zong lutin Amy po chu apot luta will chuan cake chu ati cheta ngala chumi hnu chuan Amy le Grace te po him takin an lo chuak le theya cake an ti cheta wang chuan chu ina tharau po chu ramhoi sul la ka tang chuan azalen theita a tharau chuan in hnoya piano an da chu met ngalin in nei tu pa ken chuan Amy hena chuan chu ina tang chuan chuatir turin ati a Amy chuan tharau chu ramhoi sul la ka tanga an zalen to awangin buina a thlen to lo tur thu chu alo soya kumaliam hnu chuan Amy le will te po an cheng dun vele a in nei tu pa ken chuan will hena chuan chu in chu a hral boka will le a thian ten chu ina an thil ton te an soi chu le lai chuan Grace chu ramhoi sul chuan lo thunun le in will le a thian te chu alo nui vur vura